Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole kum thar sang ni som ni pa ni chi bai vek ole tun trum chu tun lai kho vel lu tu mitam takina an ngai ven thup mai Russia le Ukraine chung changa thu thar le akai hnoite kan chei ho dona Russia hian Ukraine hi arun tamayam ni indona chu kho vel hriat lawin langsar lo takina in tran ta nge an boru ka zia om chho zel zok ti te kan thlur bing dona Russia le Ukraine chung chang hi kho vel huap in dona Russia versus US and NATO ani awangin meipui alhluai angmaya boru ka kalsual thaya wangin phak tok te te in hantar langela India tu inhoi long nuclear kap chuak thei India ina aru ka tuipuya atir lu te po kan ngai thla ho don ya video masa kan soi to angkhan atlang pui kan lo hriat dan chuan Russia hian sipai nuai chuang ram ria ada Ukraine point sipai nuai khat sing ni bor vela da boka January ni som nia chuan Russia hian aron run man Ukraine hian arin thu sei to ani kha boruak sa thelmi tumin US President Joe Biden chuan ma ala Putin hi Biden hian khapdain Biden hian Ukraine President Zelensky chu biak hlatna manga bia in Putin chuan ron run don lo che ti in a hrilni in news trend khat chuan an puang ve mek boka engpo ni se ni min sang ni som ni pakhat kumhlui thla boruaka khan Ukraine ramri a cheng nu pakhat thil ton hi hantar langila Ukraine kho chaklama cheng Slovenian nam okla chuan helai hmuna hian kan cheng du to lo January ni ni khian kumsomret pakwa ka kai dona ma se hre om e mai thi mai ka du zo ka ni ti in sipai inebna kara cheng Peter pakhat chuan a soi he Peter kumsomret pakwa mi hi Ukraine le Russia in rina cheng ni in Ukraine town pakhat Marinka Russia ramri hnaya cheng ania indautin tu mek rampa ni sipai te chevel chuan ati bai donga sang ni sompalia Russia chuan Ukraine ron run truma mihring nun na lak na satani zia mutu ni in thilrap thlak tak ron thleng tur chu nara boruak hi plut minung ni chunga ma chhona zuam lo ani ber mai ramria hian machine gun le mortar shell puak thom te po hria tur oma hei hi Ukraine Defense Ministry lampon an ron puang bokani Ukraine ramri a cheng Peter pakhat okla chuan silai puak thoma hriat thua soya boruak ral mong lo hle ti a hriat okla chuan mintimu hil thei ngai lova silai puak renga zantin mai hian ka injung boruaka te hian silai mu wing fuwa thom hriat tur om fawa kanun na alak mai te po ka ring thin ati hial mai okla chen na in hi sniper le landmines te deploy na bul mai ni in warning shot thom hriat phak tok vela ni bok tuna chanchin ingai thlak mek hi Al Jazeera palai soi zotunga kan ronda chuania Al Jazeera palai hi helai military te hian minute som ni vel report peturin luan phal saka silai mulenka ra anun na thap chungin helai boina report tur hian alut ta ani sang ni som pali khan Ukraine kho chaklama hian indona lian takalo chuak to a mi singtel fe an lo boral to a indona hmuna cheng mi puite tan chuan mangchia anir ngot mai sang ni som palia indona kha khovel hria ta re to ma se anin taka chuan silai la puak reng thunga mi pui chom dol ngai te po an pung zela indona na rek re thei leirem rap phatalo re thei na ina asal be chhun jom zelan punga European Union humanitarian aid an ho tu pa Sedan Stojanovic chuan mi pui tan makte duai thum point pali zetan om to ni ina soi tam takan ni helai eastern Ukraine rambuai ram in chu na lai hi Putin chuan kan ram chhunga ni ti in sipai nuai khat zeta ron da sipai nuai khat chu tam dewani Putin chuan helaya sipai da tur hian digna kan nei kan ram chhunga ni miawa ma se Ukraine run tum anga min pu hi chu adik lo ti in Putin chuan a soi NATO chet dan chu Russia hian adu lo hle helai thleng hian NATO hian ram run zawan tumani ati helai ram ri a kho pakhat Nevelske a hian manni khan buma puak chiam mai boka helai kho hi missile chuan a ron suwa samin he kho hi a sop chhle wa nei thak takin thian om lo hlova helai mun hi mi puite chuan an tlan chhuwa san hlomani Ukraine kho chak lama ram ria cheng te hi an khongai thlak hle
zantin silai puak rian hrerenga akha tokin shell puak thomte om rengin sang ni som pali in do kharon her chhuak le tura an ngai hialani Ukraine ramri a NGO pakhat people in need thu puang tu Alyona Budagoska chuan indona lian jok lo chuak ta se indona mual turangai KM kwale metar zathum biala hian naupang singa sangli borvel zetan khosani ina soya sang ni som pali Russia ina aron run ai khan nunna chan an tam thei don jok ni in an chu tani naupang tamber na chu tuna silai le bompuak ri an hriat phak na mai ramri frontline atanga KM thum borvel a chengte anni hei wang hian indona lian tham chu ma havin puitling mai ba ka naupang te chu an nunna atan helai mun hi a him lo hle ni in Al Jazeera palai chuan a soya an chena in le an school kalna atang po in bompuak le silai puak thom hriat tur om rang ni in a soi Ukraine ramri boruak chu a hmun nge yalu chil tu Al Jazeera palai thuzia ka tangin thil thlen mek dan kan lo hreta a zantina silai puak thom le sel puak ri hriat tur om cham chi reng na hmun chu thin thia mutahar thin ngotang ramri hnaya cheng pakhat chuan chhuna silai le bompuak laka min veng turin pathian kan awa zana bompuak le silai puak thom kan hria a mase kan la him zela thin thia mu hil thela win zinga bom le silai puak laka kan la hima wangin pathian hena lom thu kan soile thin chu kan ni tin ti dana ni me kan ni ti ina soi indona lian tham chuak lo ma se indona te naw ram boi ti taka silai le puak thei thil kara khosa an ni ti chu hei ruala ni talawa atuar bertu te chu mi puite abik takin amhuna chengte an ni zel si awangin an hun ton mek hi arap thlaka sang ni som pali krimen war angkha aron thlen le hi an hlau em a thin phudep de pin an om mek ani Ukraine le Russia ina boruak tang takan nei mek lai hian Vladimir Putin chuan chauchi kan ni lawe ti ni om takin tun na hian missile bon tak aron tes ul maya kolwar hun laya khan kan let le tamayam ni ti mai turin tun na hian missile anin tes sia kan ni ber mai Russia chuan tuipuya tangin heng missile te hi aron kap chuak pot maya ama kan lo soi fo thin zircon missile chu hypersonic cruise missile chu indolong huai sar tak mai frigate chale submarine pania te he hypersonic cruise missile hi ka chuani in Russia indolong rual northern fleet thau en kol anni tuna zircon hypersonic cruise missile hi upgrade version nia soyani a Russia President Vladimir Putin chuan he anral thuam thar chungchanga hian tong nuamati hle he ral thuam hi new generation ral thuam ani a system hi khoiram ma ina an el phak lawani ti ina soi Putin hian do ta soi lawina langa Russia hi hypersonic technology a chuan khovel ma hruai tu an nitlatani he Russian hypersonic missile hi a speed chakdante a chet randante a thlosan theidan zong chutin radar man fu har tak le chui fu har tak ni in western expert te point an soi hial US ina missile lo ka thlak na anei ral thuamte anti-missile defense system te hian Russia hypersonic missile te le ballistic missile te andan zo ring to lo tu an tam hle ole India lama lut ve thungang ngoi rengin tlang thang lovin India chuan tui hnuai long pathum na ballistic missile kap chuak thei chi atlang zar tui pui lama vai liamani he tui hnuai long hi ballistic missile submarine SSBN S4 ni in Arihan class power boat thar berani he Arihan long thar S4 hi kan soi to angin India chuan khovel hriat lovin November ni somni pathum khan indo turin tui puya tir lut ti hriat ania India sarkar chuan engma komena siam lo satellite thala ka tanga alandanin S4 hi INS Arihan India ina ana isa ai khana lian zoka India SSBN nuclear kap chuak thei tui hnuai long dang ain he long thar hi alian zok ni in an soi tunami hi lian zok ma se India INS Arihan saber kha Arihan class ma hruai tu ani don thawa India tui hnuai long nuclear kap chuak thei ma saber hian missile ka chuana adot palian ya tuna S4 anti India ina aru ka atlang zar hian India ina aru ka atlang zar India tui hnuai long thar hian missile ka chuana dot pariat laya nei ni a soyani tuna India tui hnuai long thar S4 hian nuclear missile pariat kap chuak thein K15 SLBM somni palia kap chuak thei don boka
helong hian missile K4 le K15 te akap chuak thei dona K4 le K15 hian KM zasari somnga atanga KM sangthum zanga an kap thei ani India tui hnuai long thar hian nuclear reactor amang ve tlat maya power po amang tam hle ni khata Mizoram electric power man aya tam helong hian power amang dai mai ti hian India hian tui hnuai long atanga nuclear kap chuak thei submarine pathum lai nei ta a Arihan class long pathum te an ni ole khati zong kha tuna ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho thei ta chun ni le ta video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mang tha le vek ole